dah an zawn phei chiah a nih chu en tlangval an fel lutuk dam reng rawh se. Awle thlirtu leh ngaithlatute vawiin hi June nili kum 2024 thawh leh ni a ni a, tunah hian Pu Damsa a Pu Zonunsanga Tlangval zawk nge kan ti sual mai thei a. Tlangval. Aw i hlim en Aizawl YMA Assistant Secretary kan be mek a, vawiin lamah khanin Deborah-i hmeichhe naupang lainat awm tak mai ruang kha an hmu tih te kan han dawng a, chumi chu an hmuh dan te, an hmalak dan te a hnen atang hian hriat chian kan han beisei lawk a ni e. Awle Damsa hmasain inkawmna hun tha min lo pe a, ka lawm hle mai a, chutih rualin Kha hmeichhe naupang lainat awm tak ruangin hmu te pawh kan va lawmpui tehlul cheu em tih kha thu hmaah kan sawi lawk ni sela. Tichuan engtin nge khatilai i Deborah i in hmuh dan te in hmalak dan i khatilai te kha min han hriat tir mai thei em? A ale. Nia i Deborah i ruang hi i kan hriat ang khan a nu leh pa te hmuh tawh kha a ni a. Chuvang chuanin yma kan thalai te hi chuanin hmuh hi kan chak ve em em a ni. An chhungte tluk zet hianin hei Deborah-i ruang hi hmuh kan chak a. Tichuan nizanah yma committee kan nei a, emergency committee, hemi zawn chhunzawm dan tur chungchang hi kan rel a. Chumi hmain hei kan veng than mualtu te hi tunah hian a min a. Ruang te pawh hi kan la hmu kim chiah lo deuh a ni. Chulai karah chuan chung vel chu kan buaipui hmasa dawn nge ruang lamah hian kan hnatlang leh dawn, kan insem darh leh dawn nge tih vel kha kan ngaihtuah a. Tichuan. Khawngaihin lawk kha lai khan ka lo tla zep lawk. Tun hnai kha mi chhiat rup na piah lamah khan thlanmual kha a min thar leh tihna em mi? Aw, thlanmual tu kan ti mai a, kan thlanmual pakhat zawk a nia. Mahnia ni 28 ani maw thaw leh ni chhiatna hemi lei min rual khan a min ve a tichuan ih kuang lang te pawh khan awm a amaherawh chu kan veng ina kan chhiatna tawh hi a nasat deuh em avangin kha lamah khan kan insawr bing thei lo a tichuan a kuang lang te pawh kha leng kan han chilh thuak thuak a tichuan silpawlin kan khuh tha kan kalsan rih a ni tichuan ruang kan han hmuh kim deuh thuak hnu khanin ih Section hnih hi kan intir phei a, nangnin a thei ang angin lo va intir rawh u kan ti a. Tichuan, kan hriat dan chuan thlan hi paruk vel bawr hi ih a chim tel pui a, thlang lampang chim a nia, a chim tel pui a tah chuan ruang panga kan inla chhuak leh a, chung chu kan veng thlan mualah khanin umm thlan khur te kan lai a, kan inphum tha leh vek a. Tichuan pakhat hi kan la hmu lo a, Chu chu kan la kalsan deuh ri ni. Tichuan Deborah-i ruang kan zawnna lamah hian kan insawr bing lawh lawng u kan ti a ni zan committee in kan vai in veng pum hnatlang vawiin nia kan nei leh a. Tichuan sawlai kan hmuhna bawr saw Deborah-i te inthlang deuh lawk hi a ni a, a tir atangin kan ringhlel tawh a. Midang NDRF lampang te pawh han demna ni lo sela sawlai saw kan rinhlelhna a rei tawh sia. An nin a chhak lampang an zawng zel si a, chuvang chuan civil mi puih khan duh bawk si lo a, kan pui thei lo va. Sawlai ruang kan zawn pawn luikawr kan zawh vak vak a, bei hi dawng em em a. Tichuan vawiin nia ih a nawlpuia zawn hun ni sarih te an tawp hnu hianin ih yma chuan sawlai saw kan bawh ta chat a, kan rinhlelh lai ang kha. Tichuan dar nga vel bawr khan ruang awm ngei tih kha Vawiin tlai dar nga velah khanin kan hre thei ta a. Tichuan amaherawh chu lak chhuah hi har em em mai a, ih lei a muk tawh avangin. Tichuan dar ruk leh minute riatah khanin kan inla chhuak fel thei a ni. A nih chuan a khai in van duaina a thu a hnih thu a thum in buai kha an zet mai a. Chutih rual chuanin Deborah-i ruang in hmu erawh ka lo lawm ve vawng vawng mai ti mai teh ang. Hei a nih tur ang ang a nih tawh tho vang khan ruang hmuh lo a tham ral a ka chawm maw? Aw tichuan dam thlak aw. Ruang hi Deborah-i chauh hi kan hmu lo a vawiinah hian maw? Kan veng leh lungleng khua te inrina i ser lui kan ti mai a. Chutah chuanin hemi melthum nena kan inrina ni lo zawk kan veng chhunga lei chima i chim tel vai ruang hi kan hmu tel bawk a. Chu chu lungleng lampanga mi ten. Tikhan an lo hmu a khawlaia PHC duty ten. Tichuan chu chu vawiin ah hian ta chawhma lampang chu niin ka hria a, an rawn report a tichuan chungte pawh chu ruang kha kan inla chhuak tel bawk a ni. Chu chu hei Deborah hian a rawn hliah khuh hneh deuh em a, chu chu ih a nawlpui phei chuan an hre lo mai thei a, chu chu kan la chhuak tel bawk a ni. Chu chu tunah hian postmortem Umm tur khan an la phei a, tunah hian la rawn haw phei pui lo a, kan veng lamah hian kan phumin kan ring. Aw, a nih chuan ni e, khami hnam dang unau boral kha report te pawh ka lo siam tawh a, hemi Deborah i boral chungchang aw ruang hmuh chungchang kha chu ka lo hre lawk lo deuh a, tichuanin Deborah i awmna a rinhlelh khan lo nei lawk a sawi angin NRDF lam khanin mipui pui khan duh si lo enge kha tilai kha inrin ngawt dan leh khatin han beih tak chat dana kha an sawi chian deuh thei em? Aw a pa ruanga hi maw a pa ruanga kan hmuhna i bawr vel nen khan i a inhlat theiin kan ring lo a ni. I chuvang chuanin a inhlat thei dawn lo a, a lei chim dan hrim hrimah pawh lei rawn inkhawh thlaiin a hnawl thlak a nia. NDRF lampang kha chuanin khami a in dinna ah lai vel taka kha an zawng nasa a ni. Hetah hi chuan a awm thei lo, lei rawn inkhawh thlaiin in kha a hnawl thlak dawn avangin a thlang lamah khuan a awm tur a ni tih kha kan rilru a ni tawp mai a. Ih chu chu NDRF lampang khan an zawng ta si lo a, a chhak a indinna lai taka slab vel khan hnuk sawn a ti khan an chin ti kual a, ih khami kha keini chuan kan ring lo hrim hrim a, ih an zawn dan a kha kan duh thu sam lo kan sawi kan sawi lampangah pawh an zawn dan hi kan duh thu sam lo lutuk a, marawh chu ah tih theih kha keini han tih theih kha a ni si lo a, ih tichuan vawiin lamah keimahni branch ina kan zawn theih hun an in an hun remchang kan han neih takah chuan kan rinhlelh lai kha kan bawh ta chat a ni. Umm umm enge khati laiah khanin a thlirtu leh ngaithatu te tan ngaihthlak nuam lo a ni engem ka hre lova tin sawi nuam a ni engem ka hre lova a ruang dinhmun lam ni lovin in zuk in lak chhuah dana kha hetia lei thuk taka zuk in rih chhuah bawng ti thlawh te nena zuk in hai chhuah ngai ang chi deuh dinhmun a lo awm nge? Aw, ih, a lei a hi a chhah tawh ang reng a, a chhak lampang hi an rawn hai thlak ve zel avangin a chhah tawh ang reng a lei hrim hrim hi chu. Amaherawh chu rei tak chu kan hai lo va, vawinia hian ruah hi a sur zeuh zeuh reng a, amaherawh chu ih ruah surah pawh hian kan chawl lo hrim hrim a ni. Kan thalai te an fak awm khawp mai a, chawl miah lovin an lai ngar ngar a. Thuk over chu ni lo a kan zuk hmuhna hi maw tichuan a Barbie han tih ang chi te tin a anu sana tih te kha a rawn hai chhuak a tin khati ang chi an mutna han tih ang chi te kha an hai chhuah khan beiseina kha an nei sang zel a tichuan dar nga rik hma deuh niin ka hria an hmuh tak kha dar nga tih kan chhinchhiah mai a. Chumi chumi hun velah chuan ruang a awm ngei a ni tih kha an hre thei ta a. Ruang awm dan a te hi chu a a nia a chhungte an lo ngaihthlak palh takin nakinah pawh han sawi ta lo mai ila. Chutiang chu kan hmuh dan chu nia. Tichuan ih englo police te leh hemi ih fire lampang te an rawn kal a, chuan an ni puihna in tui ten an rawn phuh leh an ni pawn chutiang chuan kan la chhuak thei ta a ni. Aw a nih chu e khai khawtlangin inpekna a va Mizo em aw Mizo kan nih angin inchungah lawm thu kan sawi ve tak meuh a, tichuanin Deborah-i kha engtin nge khati lai hlim en lamah khan khatiang khan dinhmun a nih tak vek sia chuan nge tah khan in dah tho dawn nge engtin nge in kalpui dan? Aw Helai hi ih a tirah a nu leh pa kan hmuh ih ruang kan hmuh khan umm hetah hlim en lamah hian a ruang hi kan la phei phawt a, a nu leh pa kha tichuan kan han lumen pui a. Lunglei lama Pu Muanzoa ih Deborah-i pa Muanzoa nau te hi ih kan rawn phei anga he lampangah ro kan rel dawn nia an ti a, chu chu an rawn phei thei si lo kan tlai an rawn thleng thei si lo kawng chim avang khanin chu chu kan lumen chhan te pawh a ni deuh pakhat a chuan a tuk an rawn thleng a tichuan ro an han rel fel a lunglei lamah lak phei mai ni sela an ti a he lampangah hianin an inphum te chu duh viau mah sela ih an lu bul tawh a ti mai ang chhungkhat laina thlan pawh han ni se han enkawl tu tur kha an awm chuan loh avang khanin ih lungleiah. Pu Muanzoa nau te chuanin an la phei a, tun mi pawh hi Deborah pawh hi tunah hianin kan inbiak lai tak hianin a ruang hi police te hianin ih an tihfel ngai te an tifel mek a, tichuan yma hall ah hian a thlahna hun te kan hmang anga lunglei lamah chhungte bulah an la phei dawn a ni. Aw a nih chu hei buaise hun han chuh rei vak lo vela mahse zawhna pahnih khat lek han belh leh hram ta ila enge tun dinhmunah in khawtlanga kha vanduaina avanga nunna chan ruang lam hi in inhmu kim khat tawh em? Aw aw tihian ih kan inhmu kim chiah in kan hria maw? Aw Mizo hi panga leh vai pali kha ih kan chan te kha nia chuan kan inhmu kim thei chiah a ni ti hian. E ani chu media lamah khan a hma khan hlim en lam hi an inhmu kim tih kha a awm chen mai ka rawn biak zauh zauh pawn kan inhmu kim lo tih kha a ni thin sia khalai tih kha kan zawh lan kher chhan che kha. Nia ih Central yma inah nimin a thlahna hun an siam an pawh han tihsual leh zeuh khan an rawn nei thin a. Pu Muanzauh te chhung kua hi ih hmel thum lama lawi anga chhinchhiah na te kha a lo awm a, tihsual palh a ni ang chung chu. Aw aw. Tichuan khawngaihim Deborah-i te chhungkua vanduaina tawka boral ta te kha khawngaih takin an hming kha min han sawisak diat diat thei em? Aw sawisak thei e. Pu Muanzauva a nia an pa ber hi an chhungkua hi pathum an cheng a, chuan a nupui hi Lal Nunsiami a nia chuan a fanu a tuna kan hmuh tak hi Deborah Lalawmawmi a ni. Deborah kha kum engzah mi nge nih kha? Kum 11. Aw aw eee chhungkua khatiang khan an nia an van lainat awm em eng pawn se Pathian ang chhungah thlamuang takin chawl se tin kan thlah ni mai sela tichuanin inkawmna hun tha min han siam a chutih rualin enge pu ka pu kha mi kan inzawh bakah khan eng emaw ngaih pawimawh deuh thukhana tan han hman lawk duh te kha i nei em? Aw, pakhat lek. Hei, kan veng thalai te hian a tam zawk chuan Deborah-i hi tia chhiatna kan tawh hmain an hre lo maithei a ni. Chan chu an awmna te a la rawn lei rei lutuk lo va, Pu Muanzoa te an chhungkaw hrim hrim hi hre lo pawh hi an awm maithei. Chutiang vel chu a ni a, Kei ngei pawh hianin i Pu Muanzoa hi ka hre em em a, a fanu hi ka hre lem lo a ni. Marawh chu tia chhiat nan han tawh hianin i mite thinlungah a bik takin thalaite thinlungah hian Deborah-i hmuh duhna hi a ruang hmuh tal hmuh duhna hi a nasa em em a. Nachina ka sawi tak ang khanin vawiin ni ah pawh ruah rawn surah pawh an chawl lo a ni. Hmuh hi an tum tawp mai a, i chumi vang chuanin Vawiin nia ka han hmu thei a ni a, kan thalai te a bik takin kan fak duh a, a hming a hruaitu a han nih chuanin kan thalai te vang liau liau a ni tih hi kan sawi duh a ni, chu chu kan sawi duh ni mai thei la. Aw, a va ropui em em, Mizo faten inchungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni tih lai hi kan sawi ve ni sela tichuan Branch yma Assistant Secretary Pu Damsa Inkawmna hun tha min pe a, i chungah ka lawm lutuk e aw. Aw, keipawh ka lawm e. Aw, awle. Awle.